Vawiin hi Khawvel Sunday School ni a ni a. Khawvel pumpuia Sunday School nei zawng zawng ten kum tinin vawiin ni ang hi khawvel pumah urhsun takin kan hmang thin a ni. Vawiin niah hian hun reilo te chhungin zirlai pawimawh leh ngaihnawm em em mai kan zir dawn a. Kan zirlai thupui tur hi Kristian naupang awmdan mawi tih a ni. Galatia bunga chang 14 ah khan Pathian thu chuan, Nangmah i inhmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni, a ti a. Midang hmangaihna leh ngaih pawimawhna kan neih loh chuan awmdan mawi kan hre tak tak thei dawn lo va. Mawi taka awmte bulah chuan awm a nuam a, khawi hmunah pawh miten an ngaina thin a ni. Kristian naupang awmdan mawi tih chhungah chuan kan zirlai hmasa ber tur chu Bible chhiar a ni. Kristian naupangte hian Bible chhiar hi kan ngai pawimawh em em tur a ni a, nitin Bible in chhiar thin em? Bible chhiar chu maw? Pathianin min biakna leh a aw kan hriatna te, finna te, lehkha thiam theihna te leh thil hriatna te, thlamuanna leh hlimna min petute a ni a, a pawimawh em em a ni. Chuvangin, nitin Bible kan chhiar thin tur a ni a, naupan laia Bible chhiar thin leh chhiar ngai lo te chu an puitlin hunah an nun a danglam thin a ni. Thawnthu pakhat ngaihnawm deuh a tak taka thil thleng kan hrilh ang che u. Kum za tam liam tawh, kum 1792 ah khan Wales ramah khuan hmeichhe naupang pakhat Mary Jones hi kum riat mi chauh a awm a, Bible chhiar nuam a ti em em thin a. An chhungkuain Bible an neih ve loh avangin Bible chu a awt em em thin a, mahse a leina tur pawisa a nei bawk si lo va. Tichuan, a phak ang tawk hna te thawk vein pawisa a neih ang ang te chu a khawl zel a, Bible leina tur pawisa chu a khawl ta chauh chauh mai ni. Kum ruk chhung lai mai pawisa a khawl hnu chuan Bible a lei thei ta a. Mary Jones hi chu a lawm em em mai a, hlim takin ama Bible chu a chhiar thei ta a ni. Chu chu miten an lo hria a, khawvelah a hming a lo thang ta hle mai a. Vawiin thlengin Bible chanchin an sawiin Mary Jones-i hming hi miten an sawi ri fo thin a ni. Keini chu kan van nei em em a, Bible leina tur pawisa khawl pawh ngai ve lovin kan nu leh pa ten min lo leisak vek tawh a, hengte hi kan chhiar thin tur a ni. Awmdan mawi leh nundan tha min zirtirtu a nih avangin kan la chhiar thiam lo a nih pawhin kan nu leh pa te chhiar emaw, kan u te chhiar emaw ngun takin ngaithla thin ila kan hriat thiam loh te kan zawt thin dawn a ni. A pahnihnaah chuan tawngtai a ni. Kan Lalpa Isua Krista ang khan kan tawngtai thin tur a ni a, a chhan chu Pathian hi kan mitin kan hmu thei rih lo va, mahse tawngtaina in kan be thei a, kan kawm thei bawk a ni. Pathianin thil engkim hi min pe a, nu leh pa te, unau te, kan thian te, kan ei tur te, tin kan kawr mawi te leh zirtirtu te min pe bawk a, min chhandam turin a fapa Isua min la pe cheu bawk. Chuvangin a hnena lawm thusawi chu kan tih ngei ngei tur a ni. Kan dam lovin min ti dam a, na kan tawrh a, kan ṭah chang te pawhin min awmpui reng ṭhin a. Kan mittui te min hruk hul sak ṭhin avangin Pathian hnenah hian lawm thusawiin kan ṭawngṭai ṭhin tur a ni. Tin, kan mamawh te pawh kan dil ṭhin anga lehkha thiam theihna te, hmelṭhatna te, hriselna te pawh kan dil ṭhin ang. Ṭawngṭai ngai lo te hi an hlim thei ngai lo tih hi kan hre reng tur a ni. Hlim kan duh chuan kan ṭawngṭai tur a ni. Bible chhiar leh ṭawngṭai kan sawi tawh a, a dawt leh ah chuan Sunday School-a awm dan mawi ka hrilh leh lawk ang che u. Khawvel pumpuiah hri a len avangin Sunday School pawh kan kal thei rih lo a ni a, a hrehawm hle mai ti rawh u. Sunday School kan kal thin hun lai te kha a ngaihawm em em a, chuvang chuan Pathian zarah Sunday School kan kal leh theih ve leh kan hman nghal turin vawiinniah hian Sunday School-a awm dan mawi kan lo zir lawk dawn a ni. Sunday School chu Pathian thu kan zirna, amah kan fak hona hmun a ni a, awm dan mawi te, hla te kan zirna hmun a ni ti rawh u. Tin, hruaitu nih te kan chak em? Zirtirtu nih te kan chak em? Chung zawng zawng chu Sunday School atang hian kan inchher a, kan zir tan der a ni. Dam chhunga Isua nau ni tura kan inbuatsaihna leh kan thih hnu pawha vanram kan kai theihna tur thu te kan zirna hmun chu Sunday School hi a ni. Chuvangin, Sunday School hi kan ngaisangin kan ngai pawimawh em em tur a ni a. Sunday School ah chuan fel tak leh fai taka inchei a, hma taka kal tur a ni. Dar hmasa a rik tawh chuan kan in atangin Sunday School panin kan kal tawh tur a ni a. Sunday School kawtah te kan thlen hma avanga lo infiam vak vak te, lo inhlei te kha tih loh tur a ni a. Kan thlen ve leh a chhungah kan lut anga kan tawngtai anga, tin Bible leh hlabu kan keng thin tur a ni. Tawngtai laia men ruk ching te kan awm em? Tawngtai laia men ruk hi awmdan mawi lo leh tha lo tak a ni a, a rukin Pathianin min hmu reng tih hi hriat tur a ni. Zaia hunah kan zai anga, ngaihthlaka hunah kan ngaithla anga, zirtirtute hauh ngaia awm hi a zahthlak em em a ni tih kan hre reng dawn nia. Biakinn hi Pathian chenna, a miten zah leh urhsun taka Pathian chibai kan buk hona hmun a nih avangin a pawimawh em em a, a thianghlim a, a zahawm em em bawk a ni. Chuvang chuan a chhungah duh duh a tal mai mai loh tur a ni. Biakinn chhunga thil ei te, thil thial te hi mi mawl te chin dan, thil tha lo tak keini Kristian naupang te chuan kan tih ve miah loh tur a ni. Lalisua chuan, Pathian chu thlarau a ni a, a chibai buktuten thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni, a ti a, chu chu kan hre reng tur a ni. Sunday School naupangte hi ni tinin school kal rual vek kan la ni a, chu kan school kalna ah chuan engtiangin nge kan awm ang tih kan zir leh dawn a ni. School ah hian lehkha chauh ni lovin rinawmna te, nungchang thatna te, Hriatzauna leh thil dang tam tak kan zir thin a, chuvangin kan ngai pawimawh em em tur a ni. Thenkhat chu school kal an peih loh avangin an dam lo der thin a, a tha lo em em a ni. Keini Sunday School zirlai te chu nitina kan zirna school ah pawh kan kal lo mai mai tur a ni lova, tlai loh tur a ni a, tan hun hmain thlen thin tur a ni a, hun vawn dik hi Kristian naupangte tih ngei ngei tur a ni. School leh a vel te kan vawng fai tur a ni a. Bawlhhlawh paih mai mai lovin a bawmah chauh kan paih thin tur a ni. School leh a velah leh class chhungah te zirtirtute phalna la hmasa lova thil ei chin hi tih dan tha lo leh mawi lo tak a ni. Zirtirtute lo luh hma a lo bengchhen te chin loh tur a ni a. Tin, kan zirlaiah hriatthiam loh te, hriatfiah loh te kan nei a nih chuan kan zirtirtute hi zawh hreh reng reng loh tur an ni a. Kan zawhna te hi phur takin min chhang thin tih hriat reng tur a ni. Zirtirtuten in lama tih tur, homework te, home assignment min pek te kan tih loh hian sual a ni tih kan hre tur a ni a. Zirtirtuten tih tur min pek chu tha takin kan ti tur a ni a. Chhan eng emaw avanga kan lo ti lo palh a nih pawhin chhuan lam siam kual lovin thu dik tak kan sawi anga dawt phuah chawpa chhuan lam siam thin te hi mi dawih zep an ni tih kan hre reng tur a ni. A tawp nan thil pawimawh deuh mai pahnih khat lek kan zir leh dawn a ni. Nu leh pa kan zah tur a ni a, kan nu leh pa te hi englai pawh a min enkawl a, min duat em em tu te, kan dam loh pawh a tlaivar a min awmpui tu te an ni a. Leia kan Pathian hmuh theih te chu kan nu leh pa te hi an nih avangin kan tan an hlu tak zet a, kan za em em tur a ni. Thu tha min hrilh te, min hauh chang te pawhin min huat vang a ni lo va, min hmangaih vang zawk a nia kan chhang let mai mai tur a ni lo a ni. Ka nu hi keimah avangin vawi tam tak a mittui a tla tawh a, ka pa hian ka thatna tur ngaihtuahin hah takin hna a thawk fo thin tih kan hre reng tur a ni. Chuvangin an thu kan awih em em tur a ni. Nu leh pa in min tirin ka peih lo, ka duh lo tih te in kan chhang thin em? Enge ka hlawh dawn? Enge min pek ang te kan ti thin em? Hlawh emaw lawmman dil chin te hi thil tha lo tak a ni. Khawiah pawh min tirhna apiangah hnial lovin kan kal zel tur a ni a. Tin, nu leh pa te hi tawngkam mawi lo taka biak tur a ni lova, an chhe lawh phei chu Pathian huat zawng tak a ni a, chin reng reng loh tur a ni. Chuvang chuan nu leh pa lakah tawngkam mawi lo te kan hmang tur a ni lo a ni. Chutiang bawkin u leh nau kan nei a nih chuan an thu kan awiin kan kawm ngeih em em tur a ni. Pathianin unau te hi thian tha ber atana min pek te an ni a, kan u ten min tir a nih phei chuan thu awih takin hnial lovin kan kal zel tur a ni. Chutiang zelin kan aia upa te, kan pi leh pu te Pathian min pek an ni tih hriain an thu kan awih zel tur a ni. Kristian naupang awmdan mawi hria kan nih theihna tur chuan tuna kan zirlai kan zir tak zawng zawng te kha ngun taka ngaihtuahin kan vawng reng tur a ni.